Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te tuk chhuah nuam vek ule. Tukin zinga kan ngaihthlak ho tur chu vuan tlat tu zawk aw tih a ni. Ruthi bungkhat chang 14 tin an aw chhuahin an tap ta chiam a. Orpi chuan a pi chu a fawp a, Ruthi erawh chuan a vuan tlat a. Orpi chuan a pi zawn Naomi chu fawpin Moab ram lamah kirsan leh ta a. Ruthi erawh chuan a pi zawn Naomi chu thlah duh hauh lovin a vuan tlat a. Orpi chu Bible-ah hmun pawimawh a chan emaw, a hming a lanna pakhat mah hmuh tur a awm zui lo. Ruthi erawh chu serhtan loh mi mah ni se, Jentail mah ni sela, a pi zawn Naomi a vawn tlatna chuan Israel lal ropui ber Lal Davida leh khawvel chhandamtu Lal Isua thlahtute zingah a hming a lo lang ve ta a ni. Orpi ang deuh hian Juda Iskariota pawhin Isua chu fawp chungin tangka 30in nghaisak leh khenbeh turin a hralh a, a tawpna rapthlak zia kan hre theuh awm e. Lal Isua aia khawvel leh a mawina te kan thlak hlel avanga amah phatsan a, khawvel thlangtute tawpna tur chu chatuana boralna chatuan meipui a ni. Khawvel mawina leh a ropuina thlan tur kan hma lo inchhawpin duhthlan tur dang tam tak awm mah se, Ruthin Naomi a vuan tlat anga Lal Isua vuan tlat a, amah thlang tlattute chu chatuan nunna neiin khawvelin a zawn a hmuh theih si loh leh a pek theih loh Pathian thlamuanna chu an ta a ni a. Tun dam chhung la la pawh hian Pathian malsawmna changin an thlah lo la awm zel tur te chenin Pathianin a insan ngai lo a ni tih hi kan Bible-ah mai ni lo, tun hunah ngei pawh hian a taka hmuh leh hriat leh sawi tur tam tak an awm a ni. Lalpan malsawm che rawh se.